Last episode ta khan Xiaofan ate chu rolin lo bayin Biyao in utay le Biyao pon Xiaofan chu lo bay puin rol chu an bay ho ani kha Biyao chuan puk pakhat chu hmuin Xiaofan ate pahnih chu puka chuan an oma Biyao in Xiaofan a in hliam ti a han mu chuan pui atum ma se Xiaofan an demon pui na kamamo lo ti in alo shila Biyao chu thinrim hle in Xiaofan hne na katel lovin helai puk hi engtin nge i chho san thai ti ka he cha khop maya han ti Xiaofan chu lo langin chaw tak hian puk chu chho san alo tuma ma se Biyao thu soi awang khan a in rin tong na te chu hlavin puka chuan thisen tam tak le puk ko chu atam ema wang chuan Xiaofan chu a boiril ru hle chu ti lai chuan Blackstone chu hmu in thisen tui khol thla ang mai chu alo mu bok chu thu Biyao hne na a han soi chuan Biyao chuan Xiaofan hne na chuan chulai hmuna chuan hroi turin a han tia ti chuan an pahnih chuan kalin Biyao chuan hei ngei hi ani Blackstone chu ti in a ngai tua ril ru a chuan tui chu han khoin ti chuan an pahnih chuan puk danga chuan an lo om le ta dei Biyao chuan ru ro pakhat chu hmuin hei chu hinjinga ru ro ani hi a han ti Xiaofan chuan engtin nge i hriat thai ti in alo zot vat Biyao chuan komzariat liam ta khan blood flaring hole sek master ania sek chak tak an ni alo ti ru ro chu a han khoya ma se poison alo chuak Biyao chuan poison chu rang tak chuan ati thla Biyao chuan Xiaofan hne na chuan he puka hian engemaw tak thuruk chu a omani ti in han zot ma se Biyao chuan engma chu a hmulo Biyao chu kalkualin Xiaofan chu alo chaw to hle a Biyao in Xiaofan a han en chuan ni kho shalo hian lo oma rang takin Biyao chuan Xiaofan chu va boi somin a chalte chu a han teka ma se Xiaofan chu a khosik chu alo sang hle Biyao chuan Xiaofan chu ngai tua hle in ti chuan Xiaofan chu a hil ta ngala a romol chu tuya chuan che in Xiaofan chu a han dek vela ti chuan Xiaofan po chu alo zia ve deuh Xiaofan chu lo tong vain that su kal ro ti te chuan alo tonga anu le apa chu a chan to thu te chu alo soya chu thu Biyao in a han hriat chuan Xiaofan chu a khongai hle ti chuan Xiaofan chu ko in Rosie te kha lo langin a then te chuan ni thum chung Xiaofan chu kan zong to kan se ka kir la in an puina kan dil mai dona mi an han ti chuan Rosie chuan Xiaofan chu angai to tak zet demons la chu an tam si a ama chawa han kalsan chu a hre tak zet enghar satna po tok se englai puwa a ven him thina wangin Xiaofan chu angai to hle Xiaofan po kha lo har chuak to in abula chuan Biyao kha alo thumu a ti chuan ei tur te chu siam tumin chumi nu chuan Xiaofan chuan hinjina lu kha la in a da le a ti chuan kong khar chu lo in hongin Biyao in a han alo hara kong khar in hong a mu chuan Biyao chu alom hle ti chuan an pahnih chuan an kal tak ngala
Biyao le Xiaofan chuan thu in ziak chu hmuin ma se a thu in ziak chu alo kim to lova thu in ziak bula chuan milim pahnih hi an lo dinga Biyao chuan kingming le holy god milim lim ani hi ti in han soya ti chuan chuta chuan a tong trai ta ngala a chan chu demon ho pathian an ni wangani Xiaofan chu han hoi kwal velin banga thu in ziak chu a hmua ma se Xiaofan chuan a thu om zia chu engma chu a hra thiam lo Biyao chuan hinjinga thil thuruk te chu lo zungin ma se engma chu a hmulova Biyao chuan jawar chu la chuakin chutarang chuan mai khudum hi alo chuaka chu chuan vai lo etekin Xiaofan le Biyao chuan an bei ve ngal jawar a chuan hinjinga dar pahnih chu alo la chuaka ma se Biyao chuan hre thiam lo hlein hinjina hian engwagin nge hetiang dar mai hi a thuruk alo tiril ru ma se anu chuan Biyao chuan he dar hi medam jinni chu medam jinni dar ani hi han ti chuan Xiaofan chuan dar pa ngai ve mai ni in a hria Biyao chuan medam jinni chu hen huan sek din tu le mi fing tak ani a he abel hi powerful in kharau alak sak thai a han tia Biyao chuan engtin nge medam jinni bel hi blood flaring hole a hian om thai ti in alo ngai tua Biyao chu anui vak vakin Xiaofan chuan enga tinge inui ti in alo zot Biyao chuan medam jinni bel hi blood flaring hole a hian kum zariat liam ta khan a om to a mangai ani ti a chiang renga han ti a khang hun laia mangai na kha chuan engtin nge blood flaring hole le hen one sek te hi hun rei tak to tang dun to engtin nge melma an ni thut thai le a han ti le Biyao chuan Xiaofan ne na chuan hinjina le khabu a ziaka chuan medam jeni akal sana alo mangai reng chu ni in milu lul tak ani awangin ril rudat te chu thupin milu lul tak ani chuan medam jeni bel hi da tha a banga hen thu in a zeka reng ti in Biyao chuan alo soi Xiaofan an bang chu awa khoi chuan banga tang chuan kutlian tak mai hi alo langa chu kut chuan Xiaofan ate chu alo eteka ma se Xiaofan stick chuan a spiritual power chu alo hi pa chu minu chuan banga thu injiak then khat te chu alo langa ma se abole tanghal vek Biyao in a han mu chuan heng thu te hi heaven book ami demon technique zong kan zir thin ani asin a han tia Xiaofan po chuan heng thu te hi both of human a thu te nen a in ang alo tia mak chu ati ve hle engtin nge demon le mishing te rin dan a in ang thei ti in alo ngai tu a mak chu ati ve hle ale lama chuan Rosie khan Xiaofan chu alo ngai to hle a an se ka chuan alo om to Xiaofan te pani po chu ni tam tak thil engma ai lova an om to awang chuan an chaw to hle a an ril chu atram to hle to na tur kong la chu an shelava Biyao chuan Xiaofan hne na chuan kalin chemte chu a han pi a Biyao chuan Xiaofan hne na chuan min thatla ka sa hi aila ti chuan hun rei tak idam thei don ani a han ti chuan Xiaofan chuan tha chu alo tum lo
Biyao chu ama le ama chu in tha atuma ma se Xiaofan chuan alo dang Biyao chuan Xiaofan hna chuan ano pan lai chan chin te chu hrilin Biyao chuan kumruk mi kan ni lain kan nu in puka kapi bula min hruaya ma se tain chim tem pulami mong ten min lo beya pu kong khar chu achima kapi chu adel hlum ti chuan pu kong khar chu in kharin kan nu nen chuan kan tanga kan ril atram to ema wang chuan kan nu chuan asa te chu hlepin min ai tira kan nu chu a chaw to hle ti chuan kan nu po chuan tlin lovin kan nu chu a boral ta a thi ma chuan kan nu chuan kapa alo kala min zon mu vat tur thu in min hril thin ma se kapa in min ngei ventura puk alo kal chuan kapi le kan nu an thi a han mu chuan kalaka chuan a thin rim hle a min tha mai atum ti in Xiaofan chu a han hrila Xiaofan a po chuan Biyao chu a khongai ve hle Biyao chuan Xiaofan hna chuan puk atang chuan an chhuah thei a rin lo thu in a lo soya Biyao chu an pathian te hna chuan tong train athisen chu a hlan ta ngala Xiaofan an a han mu chuan Biyao chu dan atum na lama chuan Xiaofan a kut atang chuan thi chu chhuata chuan farin symbol te chu an lo enga bel da na tur om ang tak Biyao in a han mu chuan chu vele bel chu a da ta ngala chu vele puk chu lo ngingin chhuana tur kongka chu alo in hong ta ti chuan an pahnih chuan hlim em em in pawna chuan an chuak ta ti chuan ei tur te chu siamin Biyao chuan Xiaofan chu adu ani ti amit menga chuan alang ta Biyao hian Xiaofan chu adua atuk zing alo ni chuan Xiaofan chu ama hian lo thu in thil alo ngai tua Biyao chuan Xiaofan hna chuan enge i ngai tu ti in alo zot Xiaofan chuan puka kan om lai khan eng wangin nge kan nun kha min chan him ti kalo ngai tu ani ti in a han hrila Xiaofan bok chuan min chan puina awangin kalome chan eng tiknia emo chuan engemaw kala ti sak ve ang che a han ti chuan Biyao chuan hlim deuh hian karualin kan se ka local vela demon zirtir na chu pom ro ti in a an hrila Xiaofan chuan hudik chau ka du ani chu wang chuan demon zirtir na chu kapom theilo ti in a lo chang Biyao chuan thin rim takin demon te hi dik lo le sual taka min pu ani mo ti in a han zot Queen Jing sek Paul po in dik big lo no pang le mai chia te la in that ti in Xiaofan chu a han hrila Xiaofan po chuan demon hawin mi khuate in ti chi a mi in that ve tho alom ti in alo hril Xiaofan chuan ani le Biyao in second no pang in that lai chu I mu em ti in han zota ma se Biyao chu a chang du lo Xiaofan chuan demon le mihring te chu kan in dang lam hlei lutuk ti chuan alo changa Biyao po chuan Xiaofan an demon te a huat ema wang chuan thin rim ve le in ti chuan Xiaofan chu a kalsan ta ngala Rosie kha lo langin Xiaofan a ngai to ema wang chuan training po a training thailo